Ah hian dar sarih leh minute 40 ania Dilkawn khua maw chuanin hei lei sen zoa free clinic kan nei dawn a HIV TB screening nei pah bawkin Mawitei restaurant Dilkawnah kan chawl a ni. In rawn chawl leh zel dawn nia aw haw lamah khan lo beisei ang cheu kan puar e ni e thingpui tui tawk paratha chhang rawn kan an puar ngei e. Chung thing hian i ta mahni kha mi hrang ni se chuan an rem ti tawh lo nga a dan leh duhnah kha chuanin kar hnih engtin nge tih kha thla khat chhung lak loh tih vel kha sawiin ka hria hei hi kan deputy kan deputy CMO Dar sarih leh minute 50 ania lei sen zo panin kan chhuak leh ta e. Vawinia hianin team hrang hrang kan kal a, free clinic bakah TB leh HIV screening leh tul tul hmanrua te nen lei sen zo kan pan a, tukchhuah kan ei nghal dawn a ni. Deputy CMO Pu Raman min ho va. Doctor pathum nurse hi pahnih pathum aw ah ka tiang chu kan ni lirthei hi panga vel maw kal pali ah ka sawi sual mai thei e aw vawiin chu kan va ri deuh hap dawn a ni. Tak mai hi nimin kawng bawn tu maw kawng dang pup pup tu kha nia hei kan van e lo thian e khai dinhmun. Kawng leh lamah chuan lam in leh thei dinhmunah chuan a ding a nih kha. Hei Khuangleng City kan lut a erawh hi sur reng mai ni a kian thei lo e furpui tih takah aw hei hi Khuangleng khawpui a ni a hei then chu lan mutui ve viau mai thei a ni he tilai hi aw. Pastor quarter a ni. Zo peng a ni e. Ah. Sen zo peng kan ta. He khai hei a va han nalh em em ve. Van tawng khawh thla a ni ringawt alawm le. Nalh ve tak chu a ni. Meeting set khaw thlir a nia he khai hei kan thleng ta rup mai a min nghak khawm ve deuh nia hu ho a lun ti deuh a nia tunah hian dar riat leh 40 tunah hian riat leh 40 a nia a lei sen zo khua kan lut ta a hei le khawi nge kan pan dawn kan pool te sa zui zel ila a dik ber tur a ngai ang aw lei sen zo khua hi in engzat nge tih vel kha a ka theihnghilh daih umm champhai atangin darkar khat tha zet tlan darkar khat darkar khat leh chat veng vel kan tlan a nih hi dil kawnah te kan chawl a kan hmanhmawh lo bawk a aw hei aw khulai khawi zau lai zawng daih rawh aw kan kalna rei la rei lo em mai hei hi panchayat bhavan ni em lo deuhin ka hria selam selam zawk kha ruah hmi tla ser ser mai aw naupang lai chuan hrik hru piang duh kan tih thin kha a ni aw hei tai helai hi maw ni dawn an cheina va nuam dawn ve aw hei hi a ni hei hi a ni hei hi an ni aw aw in sawi a ni e heng ho hi an ni e kan thiante. Vawiina kan hotute aw inthlahrung lo ula e thu a then an rawn thleng ve e e aw le minute nga ni chaw ei tan ang le kha ei teuh ang aw tui dawn te ni e ei tho tho tur chu tih fel vat mai kha a tha mai ei teuh ang. Mai ang aw aw kha rem rem ah khan kha khalai dawhkan kha duh leh la chhuak la. Sawm atangin hei an en tan char char a umm he nuam dawn e ruah hi sur zel na a e khi an rawn kal zel dawn a nih hi en char char mai ang aw. Dar 12 chiah chiah a nia thingpui inchawlh kan nei a ni thingpui inchawlh a nia helaiah hian x-ray te an lo ti a kan chawih naah hian maw helaiah hian mahse lang thei lo nih hi a ruah hi sur char char bawk a H I V test T B tih vel te maw. Khitah khan kal lawk aw saw pahnih leh chanve ania hei kan let zo lova ruah te sur a a han thei lo ruah sur hi. Eng nge an? Aw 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 an tam tawh lo. Ai la zo lo deuh. Aw. Zo tep. In van mut chhuah tawh hmel em kan zo tep tak tak a. 12 leh a chanve eee a furpui sawlai saw damlo kan en na kha a nia. Engzan nge mim ni tawh reng reng kan chhinchhiat a he tam ve khat tawh alawm tawh damdawi pawh aw pawilo kan ziak tho anga maw ah ka puar lutuk ka puar lutuk a sa te ei duh em in va in to dal ang. En tle ang ruah hi a sur a khua chhe ni leng a ni e khua hi kan en zo dawn tawh sawmriat vel kan en tawh. Khawi mawle he na raipuar ten awm a ni maw. He hnih leh chanve an hei hnih leh li nga ania hei he ho hi V C member lo ni tawh maw ah tlan chho mai dawn mi nia damdawi semna lamah heu password pawh a lo awm vek a nih kha amte ka chho ka tlan chho mai dawn sin eng haw rawh aw le zat nge kan en khitah kan zawt ang a sur reng mai ni. Kan in en zo ve thei ta hram e tawpah chuan atlas atlas aw ni zat nge za 70 za 20 vel kan en a ni chu nia tih dan kan ngaihtuah dawn nia a rem rem ah lo dah mai rawh. Hei tha hle mai. Chak dawn teh mai ka zungpui mar awt khawpin kan haw ngal mai lo mi nge. Aw lo duh ve teh ang an mut. He dal tui hang an haw pang. Helai mi hi enge ni aw e e khawi aw hei pawh chu. Nakinah ka la dawn. Aw rawh ka kut a la bal duk mit ka khawih nasa lutuk ang aw mi mit ka kau na kut na nei la chu ka tui ngeih ngeih e. Chhungah te tian awlsam deuh a tih mai thei tawh aw hei tih dan. An tih dan sen lawk ang. Tisawn an ding mai ang a. Umm. Lo khai kang lawk leh arsa kha kan ei sak teh ang. Duh dan hi chu kuah ngawih ngawih mai hi ka duh a ni thei phei se chu a. Hei tunah hian thla kan han la dawn a aw kan la thiam lo thei mai thlalak runpui. Te pawh hi lo ngaih tawh em em a. Thum leh 15 nia haw zai kan han rel dawn a, Dilkawn luh hma a lei min in kawng tunah block chiang hle a, chu pawh chu a hmunah engtia rei nge kan va la nghah dawn a hriat lo a ni. Keini chu kan hnung leh ber mai dawn mi? Aw, hmanhmawh lovin chawl a kan phur ve chung hleinem a Ruatpui chu chu ni e. Ni e ni chu le aw kha a bag kha e aw nia aw dar 3:15 a ni a. Rawn chhuah kan tum chiah maw? Kawng a tlang leh tlang loh phei chu kan hre lo a kan sawtah a hmunah kan nghak ang. Maw? Ka siar siar e. Thu ber phutah kan inkhat leh ta. Kan ar hi kan san tawh. Bye. Hei hi khawpui chhung a ni e. Khawpui lai hi. Aw. VC member pathum hi zpm pahnih hi party dang an tia an inngeih viau tho a ni. Kan chawina kha VC vice president in ning ka hria maw. Chuanin kawng dinhmun te kan ti lang leh ang Pathian zara kan thleng chuan pu ber khanin health and wellness khuang lengah lut kawi zawk ang u rei lo te a ti a maw. Awle bai bai leh phawt ang aw. Umm khawdai welcome to Leisenzo ODF village tih intarna kha a ni e. A hnuhnung berah muang changin chawl miah loin kan tlan leh dem dem dawn ni rih ni chu. Khuang leh kan lut ta aw hei hi mahni mahni kan en tawh khan en ve leh duh nia. Keini kha chu kan clinic khan maw kan en tawh kha. Chung vel chu buai deuh mi? Aw Khuangleng Health and Wellness building thar te hi kan han en ang e. Ruah hi sur reng mai a vat nuam khawp mai. A nalh khawp a building hi that hmel bawk a. E khai a nuam dawn nasa a ni. Tha reuh khawp mai a hei a hmun a leili rem reuh sia zau sia. Kum khatah 25 te kan thar thin. Estimate engzat nge ni hi? Kan hriat pui ve. Hei hi khuangleng a ni e. Kum leh linga a ni a, khuangleng atangin kan chhuak leh dawn chiah a ni e. La tla reng mai a ni. Hnung berah kan kal leh ang. Aw helam hi kan kalna tur champhai lam helam hi chhim lam a ni e. A dar li chiah chiah a nia tah thingpui dawrah bt restaurant ah khan an chawl ang e. Chawl lang aw. Kan lawm ang thin em in hmel ang aw tin teuh rawh u aw tiang aw. Li leh 20 a nia kan tlan chhuak leh dawn kawng a tlang niin kan hria a aw thank you lutuk aw kan tlan zuai dawn.